tun rom chu nung cha hum hal na konga kan ngai tua tur poi mo deuh mai kan lo la ngai tua ngai vak lo lam te pawh ni ve mai theia chu toy te han soi lok kan han du dewa in ngai tua ho lok don te ang Mizorama nung cha kan lo nei to si lo mang to extinct to kan tia te kha a om nual maya chung chu eng sa te nge ti kha eng mo za chu om thei mai te sawa te po omanga khang chi khanama ro chu alar zual hetia kan han hriat mai thei zinga han soi chuak taila chu chon kan ngai tuana thui zo ka min kai hroi theinan a poimo riawin ka hria Mizoram lo om ngei to si ma se tun huna chuan kan nei tak lo mang to extinct to kha enge mo zat kan nei ani chung zinga chuan samak hi ani a khunglai asama te chuan Kaziranga National Park te chuan in samak hi summak ta doi tel huilunan kumtinin an hmang to ani Mizoram pon samak hi kan nei thina ma se tuna chuan samak kan nei pakhat ma Mizorama wild ta hemiram hnuaya kan nei talova ti chuan anu nung berapo kum tam tak liam to khanin alo ka hlum alo ni to ani tuna hian lengteng ngopuya chuan samak zola uma tin mun han khata chuan samak ngo te oma samak bual te samak kham te po kan nei ani ma se a zol te a ngo te a bual te khatiang chau kha kan nei ta a samak tak tak kha kan nei ta lo ani ngai tuana ti hre om thin khop mai heng te hian tin chu lo le chuan hei sajuk chi kan nei zinga tuna chuan hei sajuk lian pui mai hi chu kan la nei ta engzat nge heng pe kan nei tam vak to lo mai theia chung zia chuan sajuk te deuh chi kan nei kha enge ni sangai anti Manipur chuan an la nei nual ta sangai te po tu da chuan kan lo nei le to lo wa tun ma chuan Mizoram a om ve thin kha ni a tuna chuan a om le to lo tin chu ba ka chuan sajuk chi tho zinga mingi kalam dikem ka hrelowa tere te po ni mai theia sajuk chi khat tho ani a chu po chu Mizoram a kan nei thina ma se tuna chuan Mizoram ta an lo bo to a pakhat ma kan lo nei le to lo wani tin chumi ba ka po chuan hei zong dulinu kan tia dolphin Gangetic dolphin freshwater tui thiang hlima om thin ang dolphin akha tun ma chuan khothlang tui puya te chim tui puya te po anom ve thin ani ma se tuna chuan dolphin po kan nei to lo zong dulinu a ming chau kan nei ta ani khatiang khan heta Mizoram ina kan lo nei to thin biodiversity kan tia khan Mizoram hi a hausa ema ma se tuna chuan khang kan lo nei thina te khan min lo om lo san ta zela an lo mang ta mek zel ani tin chumi ba ka po chuan hei ole chi khat iti mai te ang hetia hmui sei pu tang chi garial antia Gangetic garial te an ti ta chu amizo tong chuan saritom te po kan ti a saritom te po kan ti a chu tun ma chuan tlonga te po a om ve thin ani ma se chu po chu tuna chuan kan lo nei le to lo ani ti khan Mizoram a om ngei thin ramsa nungcha te kha engwange an lo bo ta zel maya kan ma son na wang te po ni theyanga tin kan lo kap na salutuk te po ani ve thei bokanga chunga wang te chuan kan ramsa te hi an mang meka din hun der thong taka tuna hian an ding chho meka ni entirnan sakei hi ram hnuaya hian sahuana mi ni lo hi kan la nei nge yem ti te poi ngai tu tham tak ating ta tin chung ba ka te po chuan ramsa dang te po sai te po sai ming choi khuwa te po kan nga lu tuk sai tual sai ha sai lutar sai lam sai liam kon sai tha sai pum ming choi kha kan nga ni chung zong chu sai a om wang veka ming lo nei an ni
se chung khua zong zong chuan tuna hian sai an nei to lo vek ka ni tuna hian ram hnuaiah hian ngeng pui sanctuary vel bor chhim lama sawn pahnih thum vel chu ala om mai thei ti chau ani ta tiang chuan kan ram salu tak tak te kha an lo mang extinct mek zel ta chu engwa nge ti hi kan ngai to ngun na ngai chu wang chon kan ram sa la nei chhun ang kan nung cha la nei chhun ang te hi kan hum hala kan ram ti moi tu kan ram ti hlu tu kan biodiversity hausakna hi ala om chhun anga hi chu kan hum hal that em hi apoi mo ni ti hi tun huna hian zofa te yan thre chuak tharila kan la nei chhun ang hum hala a hum hal na konga thei top chhuwa turin thang thar lo om mek te zoram la lu mek tu te hian kan mo phurna ni ti hi hria ila ka du tak zet thina chu tianga hum hal tu ni tur chuan ka som tak meu meu chobani